Ram sual lakah thupha kan rawn chawi e. Keimah a chhiah ngai te min chhiat zel a. Hriam thih thu nung mana dawn kan duh e. Psalm number 84 bung bung lin atang kan siar dawn nia. Ina awmte chu a eng a thawl e, nang chu an fak fo ang che. Nangma chakna nei mi chu a eng a thawl e, an thinlunga Zion panna lam lian te awm a chu. Tahna ram chu an zawhin tuinha awmna te an siam thin a, chakna atangin chak leh zualna an kal. An kal thin a, Zion-ah kan Pathian hmaah chuan an inlang theuh thin. Kan Bible chang chhiar te, Lalpa'n kan za tan mal min sawmsak theuh rawh se. Sumthang vang ropui kalsan he khawvel thim a a lalna rawn kalsan min maw kei misual chi bo hmangaihna leh leina hnare a dai zo Kalvari ah chuan sual din reng thihna hmun nah chuanin khawvel sual zawng a hlan ta Kraws ah chuan sual man thihna thlafam channa hmun ngei chu chatuan se aw thihna chelel rual lovin ka lalfa ngei a ni e. Chunglam thil tih theihna ropui mak tak chuan hneh laiin a tho leh ta. Hlimmin i chawi mawi ang tlanna thi sem hlu. Nitin tanna a hawng leh ta e, etelna kawngka chu pawhchhiar avanga kha chu. An che dawng thing Krista thihna ka thihna ngei ang Lalpan min lo puang sak vangin Adama mihrinna awm tawh lo va ti boral a khen ve tak avang hian Kraws ah ngei chuan min ti boral ta Khawvel sual zawng a hlan ta Kraws ah chuan Sual man thihna thlafam channa hmun ngei chu chatuan se aw tihna che leh rual lovin a lalfa ngei a ni e. Chunglam thil tih theihna ropui mak tak chu hnehnain a tho leh ta. Hlimmin i chawi mawi ang tlanna thi sem hlu. Mitin tanna a hawng leh ta e, etelna kawngkhar chu bawhchhiar avanga kha chu. Aw ka tawnin ka nghakhlel thin tlantu lal nun nen Isalem thar khawpui mawia tlante nen len hun tur I vanin maw ka thlen hun chuan chatuanin ka chawl tawh ang a I hmangaihna thla zarah hlimin Khawvel sual zawng a hlan ta Kraws ah chuan Sual man thihna thlafam channa hmun ngei chu chatuan se aw tihna channel rual lovin a lalfa ngei a ni e. Chunglam thil tih theihna ropui mak tak chuan hnehnain a tho leh ta. Hlimmin i chawi mawi ang tlanna thi sen hlu. kan cham chhung hian pumpui hapui kan nei a, chumi tan chuan Ni tinin kan thawkin kan zawng a, kan pen a, kan tlan a, kan ha a, kan eiin kan in a, kan bar a, chung zawng zawng chu ti zo lovin tam tak mual an liam tawh. Khawvelah ruang hmasa ber kha ruang chhiar sen lovin a um zui tawh a ni. Chutah chuan mihring tung chho a kal hi Khawvel thil neih sumpaiah kan inthlau em em a, finnaah kan inthlau em em a, thil tih theihna leh theih lohna kan inthlau em em a. A pawimawh ber chu chatuan daih nun neih hi a ni e. Kan Pathian ropui rawh se. Chumi lo dang zawng zawng hi chu chaw dang ral vek a ni. Mi ropui pawh an ropui chung chungin an thi a, mi rethei pawh an rethei chung chungin an thi a, mi aa pawh an at ang angin mual an liam a, mi fing pawh an fin ang angin, mi thiam pawh an thiam ang angin mual an liam a. He taksa thi theiah hian thi ve thei tawh lo tur a thunung kawltute baka mi vannei hi an awm lo. Chuvangin he khawvel a la awmin la chengin ei in mah ila, khawvel mite vawr tawpna chu khawvel thilah a ni a, Lalpa mite vawr tawpna chu a thu leh hla ah chauh a ni e. Kan Pathian ropui rawh se. Ruaipui tan zan atangin zan in thleng a, Pathian a kut zak a lantir zel a. Thlarau lam indona field-ah chhun zanin min hruai lut a, indonaah hnehna changtu kan Pathian Jehowa Sabbath a hming ropui fakin awm rawh se. Pathian thu thianghlim ngaithla ang. Genesis bung 29 kan chhiar thla teuh vanga bung 26 atangin Genesis bung 29 chang 26 atangin 30 thlengin ka chhiar ang ka duh tawk ang. Tin Labana chuan Kanaan kan ramah hian chutiang anga fa u hma a naupang zawk kal tir chu dan a ni lo asin. Fa u hma a naupang zawk kal tir chu dan a ni lo asin. Dan a ni lo asin, he mia ni sarih hi tlingtla rih la tichuan kum sarih dang ka rawngi bawl leh tur aiah chuan midang pawh ka pe ang che a ti a. Tichuan Jakob-a chuan chutiangin a ti a, ni sarih chu a tlingtla a, tichuan a fanu Rakili chu a nupuiah a pe a. Tin, Labana chuan a bawihnu Bilhai chu a fanu Rakili hnenah a bawihnu atan a pe a. Tin, Rakili chu a pawl bawk a, Leai ai chuan Rakili chu a hmangaih zawk bawk a. Labana rawng chu kum sarih dang a bawl leh ta a. Labana rawng chu kum sarih dang a bawl leh ta a. A thute hmanga inpuang thintu Lalpa ropui rawh se. Rawngbawltuten he thu hi sawi a hlawh hle mai a, rawngbawltute tin hnenah Pathianin na takin a pe theuh mai a. Zan inah pawh thawnthu hlui thei lo a nih angin kan hriat tawh pawh ni se thlarau rilru taksa Chhandamna ah nitin ringtu nun ke penna ah enge min zirtir a duh tih kha Pathian khawina rinchhanin sawi ho kan tum dawn a ni. A puitu atan Bible chang thu dang te pawh Pathian rem a tih leh kan sawi tho turah ngai bawk ila. Umm. Zan dangah chuan panga ah khian ka ding a tun pali ni ta a. Umm. Hnuah pakhat a la awm bawk a. Pathian thu thu niang chu sawi tawi thiam ila chuan mihring rilru hi maw a ho lutuk. Kan va inkhawm pawh hian ho deuh mai kan nia. Keimah angin nih ve chuan chairman leh thuhriltu ka tui vak loh phei chuan ka incheina vel hi min fit tha min tia tlai deuh hetia ka luh phei a hma lama ka thut tawh chuan zai thuai thuai, sawi thuai thuai se, ngaithla thuai thuai se, ding leh thuai thuai, trai thuai thuai, hawng leh thuai thuai se ka duh mai a kei. Inkhawm te ti thuai thuai, zo thuai thuai hi ka duh a. Mahse Pathian thu thu leng chu zan inah chuan nizana kan speaker in a sawi tawh a. Abrahama fapa chu Isaka, Isaka'n nupui a nei a Rebeki. Rebeki chuan phir a pai a, fapa lo hring a Esaua leh Jakoba. A nu remruatna in Esauva lawmman dawn tur kha malsawm dawn tur kha Jakoban a dawn khalh a. Chutah chuan a tap rawih mai a, Ka pa, malsawmna pakhat cho mi neih min pe ve rawh a ti a. A pa erawh chuan a thu a ti danglam tawh lo. Amah khan a dawng tho tho vang a ti a. Chutichuan Esauva thinrim chuan, Ka pa thih nia ka nau chu ka i hmu dawn khawp alawm le. Ka that tho tho vang a ti a. Chu a thuruk mini chuah Jakob-a chuan a hre leh chuang lo va. A hemite unau hi nizan a kan speaker in a sawi teuh tawh a, chang refer hi ziah rem a ni leh lo ziak teh u. Genesis bung 25 chang 28 ah Genesis bung 25 chang 28 ah Eng thu nge lo lang tih chuan Esauva chuan a pa Isaka chu sakhi sa a pek thin avangin a pa in Esauva ngeina pakhat a pahnihna ah chuan Jakob-a erawh chu Rebekin a ngeina zawk a. Lalpa ropui rawh se. Tute nge intuai Isaka leh Esauva? Jakob-a leh a nu. Isaka leh Esauva intuaina kha chu a inngeina ve tho a, sakhi sa vangin a inngeina a. Jakob-a leh a nu chu vang awm miah lo in ngei na nih chu. Hallelujah! Hallelujah! Tute chanchin nge le? Isaka leh Jakob-a kha tihhlawh ram thuthlung hlui ram a ni a. Vawinia pawh chhandamna atan, ringtu nun atan mihring kan la pawimawh zel dawn tih hi khawvel thu dik a nia, a nuam a, a titu tan pawh mawng a zang a. Thu tak erawh chu a ni lo. Esau leh Isaka te pafa inkar a ni a. Aw, ka fiah se ka sawi fiah thiam si lo va aw. Kohhran tin mai hian ringtu nunah hian mihring lam telna hi kan sawi a. A tha em em mai a, Thlarau Thianghlim ai mawng zang zawkin ke kan pen a, a chak uar uar hle mai. Chu mi avanga Lalpa hnathawk nia ka inhriatna kha chu a karah vang a awm a, keimahni thil tih vang a ni a. Kha kha thuthlung hlui ram rawngbawlna a ni a. Thuthlung hlui tih ve leh an her liam zo vek tawh thlalerah ti suh. Vawiin nia tih ve lam kan la chhuang a nih chuan thuthlung thar hunah Thuthlung hlui rawngbâwl dan in ke kan la pen a nih chuan a expiry date a zo tawh e. Lalpa mi fakin am rawh se. Chutah chuan thuthlung hlui ziak ni mah sela, Jakob-a leh a nu inkar erawh chu vang awm miah lovin a nun a ngei na ta a nih chu. Pathian mi fakin awm nawn leh rawh se. Nang leh kei hi chhandam kan nih theihna turin keini aiin Lalpa buai a eng vang maw? Keimahnia vang leh chhan a awm pha lo ve. Ringtu nunah tlan zan tawk lek kan nih laiin tun darkar kan thleng hi engvang maw? Khawngaihna hlir, khawngaihna hlir, khawngaihna hlir. Hallelujah! A famkimna kan chang theuh khawngaih chunga khawngaih leh chhawn a nen tih hi Bible ziak pakhatah chuan a famkimna kan chang theuh khawngaihna hlir, khawngaihna hlir, khawngaihna hlir a ti ve. Chuti lo chuan e pulpit chunga kan awm lai tak te. Zaithiam kan en lai tak te, kan tawngtai lai tak te hi kan kam chhuak leh kan thil tih chuan dik e. Kan ngaihtuahna ran danglam zeuh hi kan chalah lang thei sela kan en ngam ang maw? Kan awmna hmun a dik, kan pawt, kan thil tih a dik, kan thusawi ri pawh a dik. Mahse e, kan ngaihtuahna a thil mak pui pui rawn lang ang hian min thungrul se dam hman kan awm ang maw? Sangni pathumah Aizawlah kan kem a, Chan Maria follow up na kan nei a, nang Tahan atanga lo kal an tia speaker ten speaker pakhat zawk khan min kian a, tam lai tak maiin le thu kan sawi a, mi a zariat leh sangkhat inkar bawr vel an tam mai, varandan khat vek. Chutih lai tak maia ka thusawi Lalpan mal an sawm a sawm lai tak maia ka ngaihtuahna danglam lo thleng chu awi tun hnuah hian ka chala lang lo hi ka van nei lutuk. Kan camper nula a rawn luh tan tirh a jing bawng bih jing kekawr tlawn ha pa tawk mai hmel tha si inkhai thli si mi hausa fa a hming chu sawi lo teng. Chu nu chu lawmna a chang ve a hma tlarah hian a thu puan chei mawi tak a veng. Ka sermon mit khap miah lo a, a chang leh mit an khap leh thin a, uluk tawk mai rilru lut tawk mai hian a mi rawn en kiau mai chu eh in lama ka bula mu thin nu nen a inthlau sia, he lama putar mu thlu ai chuan he lama putar mu thlu ai chuan hmuhnawm ka ti aniang chu vawi thum chu kan en nawn leih puai bik tak kha eh ni ve tho lawng maw ka thusawi pawh Lalpan mal a sawm tho alawm. Hmelma pa Setana chu kawl phe anga rangain a lo lut thin a. Chutiang anga mi zia chu pulpit kan nih lai, kan lawn lai pawhin, kan trai lai pawn, kan sak lai pawn a lo lut thin ang hian min thungrul dawn ni se dam hman kan awm ang maw? Min thungrul lo a tun darkar kan thleng hi. Rebeki chuan Es Jakob-a chu a ngeiin a zawk a. Hallelujah! Lal Isuan misual a lawm, kan tihsual a lawm ni lovin misualte tel lova tlei ve thei ngai lo Pathian kan nei hi kan va van nei tehlul em! Ka ti thin alawm, ringtu nunte khan uluk chho va aw. Nupa te hi khumah pawh ni se, thutnaah pawh ni se, keini kan nupa phei chu varanda thutthlengah chawikham vel leh thut a, mi kal en hi kan peih viau leh nghal chawikhamah. Khitia nupa inhau miah lo lungrual taka kan tih tia mi kal kan en a, kan inbia kan nuih ser ser lai khian kan nu ngaihtuahna maw, keia ngaihtuahna hi emaw ka chalah rawn lang se chu ei. Kan nu ai nalh kha kan kawtah bike chuang kha nula nalh deuh deuh khan tlan thla hnem sia maw? Ka mit chuan ka en lo nan ka ngaihtuahna in minute hnih khat ka ka um zui nawn leih puai thin a. Kha tak mai kha ka chalah rawn lang sela chu awi rawn lang thei se chu kan nu in TV te angin kha bawk kha ngaihtuah leh tang a cheng chu a lang thei lo hi rual rem deuh awm hian kan la awm ve. A chutih laia mihring lam tih kan la chhuang zui hi chu awi chhungril lam zawng zawng hmu fai vek tu tan chuan a kham tawh ngawt ang chu. Hei vang tak hian e min thlah thlam ngai lo a, chat bang lo a min hruai ni. Lalpa ropui rawh se. Thlah thlam tlak kan awm lo ve. Chuvang chuan a ni a ngaina zawk a le. Ahh. Esau chu ramva chal tak a ni a, Jakob erawh chu mi ni chuah a ni. Mi ni chuah chu mi a ni si lo, mi fing ni si lo, ben harh ngai deuh chi hi Mizo tawng chuan mi ni chuah an ti. Chhungten chaw ei an siam pawh a thil dang lo en a, kawng a kal, mi an biak vel e a, kawng a kal dawn, aww a ti chi. Chhungten a chaw ei an siam dawn pawh a, hei chaw kan kil a nia tih pawh hre chuang lo. Thut hmun atanga hei aw tia kal chi hi hetiang hi mini chu a tih chu nia a ni leng si lo Jakob-a pawh emaw hruai har a ngai thlarau lamah chuan maw nang leh kei khawvelah fing hle mah ila thlarau lamah chuan mahni leh mahni inzawng pawp thei lo khawpa mini chuah kan nia Hallelujah kan tlin loh em avangin kan tana engkima tangkaitu Thlarau Thianghlim hi vawiin thlenga min hruaitu a ni e. Lalpa ropui rawh se. Jakoba pawh a ni chhuah lutuk a, ram chhuah a thiam si lo, engmah a thiam lo avangin a nuin a engkim atana ngaihtuah tawp. Chuvangin Jakoba Pathian chu kan Pathian. Chutih karah i tih ve i chhuan dawn chuan Rebeki awl theuh mai ang. Le. A u in thah a tum a, ka pa ruang nia a ti a. Chu pawh chu mini chuah Jakob-a ni lo hre leh chuang lo va, a nun a hriat sak leh a. Hallelujah! Hallelujah! A nu hian hetah hian maw Thlarau Thianghlim Isua a entir. Malsawm a dawm theih nan a nu, a u kut ata him theih nan a nu bawk a tangkai dawn. Krista tho leh nun hi Min chhandamtu chauh a ni lo, nunin nun min petu chauh a ni lo. Second tin darkar tin, harsatna mang ana lungngaihna buaina, bipu sipu cancer, HIV eng eng emaw, accident theihna laka ta min hruai hrang zel a, kan thihna tur laka ta kan hriat loh lai pawn min lo remruat sak zel tu a ni e. Pathian ropui rawh se. Chuvangin Jakob-a hnenah, Jakob awm mai mai suh, i u in. I pa ruang nia thah a tum che, i pa lah chi hnai tawh sia. Ni khatah engtinge ruang hnih ngawt chu ka sun thei ang le? Chuvangin insiam rawh, nuṭa ka nei, Labana hnenah va kal rawh a ti a. A nuṭa Labana hnenah chuan a kal ta a ni. Kha kha thutak pawh lo leh thlarau mit var lo ho chuan sawi sela, Aw, Jakob-a khan a nu thu zawm lo sela chu a uina that tho tho ang. Chuvangin a nu thu kha a zawm a, nang leh kawl pawh a zang a, ka phur pawh a nuam. Kal Jakob-a kha kal duh lo tlat sela an ti leng chu. A kal duhna tak kha an ti leng chu. Sela, sela tih dawn te chuan hmana kan bawngpui pawh kha thi lo sela, bawng kan ngah ngawt ang chu. A thi tawh alawm. Kan Bible hi lo ta sela, lo ta sela bu a ni lo, daih tawh, daih tawh bu a ni hi. Nang leh kei kan pian hman an ziak fel vek tawh, an rawn lo che, a tlai tawh lu pawr. Chuta Amen ti theitu kha mi van nei a ni mai. Lo sit si duh suh. Chiap i tih hman an ziak zo vek tawh. Amen titute hi mi van nen ni mai a ni. A nu remruat saktu chuan an a nuṭa hnenah a thawn a, Labana hnenah. Labana hnen te ram a va thleng chu le Beram vengtute a hmu a. Chhun ni lum lai takin sat lai takin a thleng a, Beram ho kha tlaia hawhna la hun si lo phula suh khinah a phuai a phuain phuaih thum group thumin Beram ho kha an lo bawk a, tlai ni tlak a la hla si a, chutah chuan a ni a va kal a, Khawi khua mite ngin nih Haran khua mite kan ni, Laban a in hria em? Hria e, nungdamin a la awm meuh maw? ti sela tha tur a nia. Bible ziaktute pawh hi ah Mizo tawng thiam vak lo ten awm ve mi aw ka ti. Chu Labana chu a la dam lai rih em mi an ti. An nin dam lai rih e an ti. Dam lo be chhe lutuk thi mai tur khi ang a dam lai tih chu. Lai lai tih hi lawm le Bible hian a tam sia a ui re lai tak tih vel. Mahna kan tleirawl chhuahin kan thianpa nen Tahan atang inhlawh turin kan kal a, Tiau lei an la dawh lo kan kai a, eng lovah khian Champhai kan riak a, kan thianpa nau tleirawl kan hruai a, thang duh deuh mai. Hei, Boia Boia, Mizoram kan thleng tawh aw maw? Keini khawchhak lam angin ka la duh lai, a la awm lai, ka lo kal lai tiang chi kha mekah thlak vek rawh maw? Lai chi reng reng kha mekah thlak rawh. Awle awle a ti. Champhai kan riak dawn a, puan a indaih si lo a, blanket pakhat min pe a, a zavai in sin tur kha a nia. Inneitu nu kha a awm ve bawk sia, an tleirawl hruai chuan, U Zam, a u kei chu maw mekah ka mu duh lo. Engtin a? A ti a, mekah ka mu duh lo. Eng nge maw ni sawi tum le? A ti a, nangmahnin A lai kha mek ti rawn ti a nih kha a lai ah lo mu duh lo kha ni a la dam lai em mi te dam lai ri e an ti a saw en rawh a far a fanu Rakili pawh a pa Biram hruai lo kal saw ti a Rakili kha ral khat atangin mi hrilh mi hrilh hriat hriatna atangin A pu fanu a ni tih a hria a, a pu Beram Rakilin a rawn hruai thleng tih a hriat ve leh. Rakili lam chu Jakoban a pan a, a pawm a, a fawp a, ring takin a tap a, unau an nih thu an sawi ta a. Chutichuan chhun ni sat lai tak a ni sia, Beram te lah chuan tui hal a, chawpeh tur chu awm teuh a, an tui a hal sia, chawn pet thei tawh si lo a. Chutah chuanin In beram te tui intir ta che u a ti. En ni lo ve a theih loh. Tlai lamah beram pu zawng zawng kan lo kal khawm hunah tuikhur hi lunglian puiin kan chhin a. Tangrualin kan lum sawn a, kan intir a, kan chhin leh a, chuti loin keimahni pahnih khat ngawtin kan thei lo an ti a. Mahse Jakob-a chuan an tih dan a en lo va, Beram chhun lai taka tui hal a hmuhin amah chauhin a intuar lo va, mi tam takin a lum sawn lungpui chu a lum sawn a, mi tih loh angin chhun lai takah beram zawng zawng tui a intir ta. Lalpa ropui rawh se, ka va duh ve aw. Dan lo angin Esther-i pawh dan lo angin a rawn inlan a, Juda ho chhan chhuahin an awm ta. Engmaw an dan chu kum khatah vawi khat puithiam hmangin temple ah a intawk khawm thin a, thisen avangin Levia chi te zinga puithiam upa berin ran chungah kut a nghat a, sual a phurh tir a, dai pawn an va chhuak thin. An sual te ngaihdamin a awm thin. Chu chu thuthlung hlui rawngbawlna a ni a. Mahse thuthlung tharah chuan Fapa Isua Krista a lo kal a, chhun lai tak tlai lam beliang hmun hunah khan a thlarau a thlah a, a kin ta hmangin tih dan zawng zawng kha a lum sawn vek a. Hallelujah! Duh duh hunah thlarau tui kan in thei ta. Pathian mi vakin awm rawh se. Ka va duh tak ve. Chu chuan Rakili chu hma tak maiah a hawng a, a pa Labana'n, E, i lo va haw hma teh thut ve vawiin chu. A ti a. A thil tawn zawng zawng a sawi a. Engatinge rawn kalsan va hruai rawh a ti a. An va hruai leh a. Labana'n leh Jakob-a inhmuh chu, E, ka farnu Rebeki fapa i nih ngei chu le, a ti a. Ka thisen zawmpui nih chu le ti mai a, hemi Bible ah chuan ziak hmasa ah chuan ka ruh leh ka tisa mi nih ngei chu le ti. Chuan Labana chuan Jakoban a ngen ni lovin Labanan en rawh ka inah hian hna thawk rawh. A thlawnin thawk hauh lovang. A thlawnin thawk hauh lovang. Fanu pahnih ka nei alawm, i duh zawk thlang rawh le ti a. Rakili chu a naupang zawk a nia, miti tuai hmeltha mitmeng mawi tak a ni. A u zawk hi chu a taksa chu tha ve tho vang a, kan speaker sawi dan takin chuai lo a far nu a nia. Evangelist a chuai lo nen hian bazar kan kal tlang hun sia Tahan bazar. A ni lah a zak ve tawh si lo a mit kalh khi maw? Aman a zah loh vang nia ka sawi ni. Bazar ah tlem a mit kalh deuh upa deuh a hmuh chuan ka pi ka pi lo ding teh teh e. Enge nia? E kha, i mite kalh ve ni kha zam re re suh. Kan hawi sup sup tur a ni a ti. Au chuti a ni maw teh e kei pawh min en che hei le a ti a kha. Ka inhre ngai lo na mitah chuan farnu ka farnu ni te kha zam re re suh kal rawh kal rawh a ti. A kal a, i hmel hriat a mi teh hmel hriat chuang na a ti. A hahthlak thei, mi an thinrim lo hi van neih thlak. A ke lehlam kha a bai mai ni loin a phei hawi a phei zawngin a hawi bawk si. Tum khat bazar ah kan kal a, chumi chu ka lei duh a tia, kuhva dawrah an lo khai a, sirah sawn chi an khai khi leng a tia, kan chhuk thla, ka ka hmu thut kha ka peng, mi pangngai anga maw tia a rawn peng ve mawle. A ke chhe lamin mi purun var zawrh kheh sa dutna van dah khi an pet che bawdarh nge a zuar tunu thin a rim a rak tak cheng chung mai a, e ka pi ka pi rang suh rang suh au suh au suh eng no khat engzah nge zariat zariat au tawh suh au tawh suh kan lei ang kan lei ang au tawh suh te nang chuan na chhit bung lo hi pa hian silam chhit bung a ti a thin a rim an kawk A ke in a pek bua a, a mit an en leh, na zauh dan hi hman lo reng reng an ti leh. Eeh. A ke baiin a che sual a, a mit kha a haw bawk si kha nu khan. Lalchawi lo a chuan ka beng bulah, Zama, he nu hian min va chhui tawp em em ve an ti. Thiam thu sawi tur hi ka nei lo reng reng a ti alawm le. Le. A u nu zawk chu mit pawl a ni a, a chhui zauna buah te chuan mit kalh lam a sawi duh deuh na te pawh nia nge, chuai lo farnu kan tih ziah ni. A naupang zawk chu a thlang zaih mai a, a naupang zawk hlawh turin kum sarih hna a thawk ngat ngat a, a pu Berama veng a, mahse Bible in a sawi kha. Jakob-a chuan Rakili a hmangaih em avangin kum sarih chhung chu rei lo te angin a hria. Rawngbâwl hi maw kum khat chhung te, kar khat te, chawlhkar hnih te hi Lalpa ṭul tihna nen min kal tlang chuan rei lo te angin kan hria si. Pathian mi fakin awm rawh se. Chak lo deuha ka inkhawm. Ka va lut, thil saitu thar te ka va tui lo kha ka ti thin. An ni an sawi Pathian in mal a sawm. Darkar khat dawn lai minute 45 chuang a sawi khi. Pathian e thu a mal a sawm chuan maw minute 45 te hi rei lo te angin min hriat tir thin. Lalpa mi fakin awm rawh se. Chuvangin hmana Jakob-a Rakelia hmangaih em avanga kum sarih chhung rei lo te anga hriat tir tu Pathian kha vawiin ni ah pawh nang leh kei kan Pathian a ni e. Tui hal lo ho hi chuan aw. Inkhawm chhung hi rei duh asin. Kei pawh ka pian thar hma te chuan chhungten ana inkhawm rawn ti ziah tih luihna inkhawm ve thin tho alawm. Nula chu mi chu Pathian fakna hla hlan turin kan sawm e tih chuan ka mu thlu lo teh mai asin. Keyboard a rik atangin lo phur. Chumi ni lo kan speaker i lo kan thuhriltu i lo sawm ang u an tih tawh chuan khabe hmul sei deuh tawng muang deuh Zan inah ka inbuatsaihna hi a tlem khawp a, ti bauh bauh thei ho, thusawi tur an ko hi chu ka mut a chhuak nghal. Chuti a nih lova, i tawngtai rual ang u an tih phei chuan a rum ul hian ka hria. Mahse la e, nun kan lo neih tawh hnuah chuan Rawngbawl te hi Jakoba Pathian chu kan Pathian a ni a, Hallelujah! Rei lo te angin sin kan hriat ni. Richard Wurmbrand pawh Romania ramah an man a, kum 50 hnuah chanchin tha va hril a, dikarian chah kum 20. Eh, Lalpa hnenah lung in atanga tawngtai a, Lalpa, kum 50 pa kan ni tawh, kan nupa in kum 50 mi kan ni. Romania ramah heti hian min man a, kum 50 dikari te chu kan dam taka kan lo chhuak a ni pawn kum 70. Eh, chanchin tha hrilh na hun kan nei tlem tawh dawn lutuk. Faro thinlung ti kho in ti nem thei ni lawm i, enga tinge heti ngai ti a tia. Lalpa chhanna chu Richard Jakoban Rakilia hmangaih em avangin kum sarih chhung kha rei lo te angin a hriat tir asin a ti. Lalpa ropui rawh se. Ani a pawnah tlan chung leh tlan pah hlau phah chunga thu an sawi min man dawn em tih Dawi deuha thu an sawi kha lung inah te chuan tibuai tu awm tawh loin misual buru pui pui an nun hmeichhe lama hrilh an pan mipa lama hrilh kum 20 chhung khan kham lo zawk a ni. Pathian mi fakin awm rawh se. An kham lo zawk a ni. Engmah lung inchhung awm si lo an piang thar si. Baptisma chantir an duh a, engmah loin a in baptisma. Hei hi lo ti thin ang cheu ang te Lalpa zanriah sakramen. An sem leh a, engmah lo sakramen an sem a, engmah lo an in a, engmah lo chhang an sem a, engmah lo an ei a, engkim neitu a rawn che zawk. Keini chu hetah, keini chu kan thaw veng lutuk a, pastor in hmuh theih sakramen leh hmuh theih chhang a rawn sem a, kan ei zo chiah a, inkhawm kan bang, khaw kan len chhun zawm ang le. Sakramen sem sak sakramen sem chhung kha kan piang thar an sem deuh reng mai se than an piang thar reng mai dawn ne. Chu vangin ani rei lo te ngin a hria a hun a kima le ka nupui turin pe tawh le ka pu ani an mahni Hebrai dan angin ruai an hreh a thim zingah thim hnuah Thim hmulah thim thet thet a ning chu room chhungah Jakob-a a lo awm a, a va pe a, Jakob-a chuan zankhun a tleipui ve ta. Khua var hma lo chuan a tleipui kha leh ai a ni tih a hre lo reng reng. Rakili chei khan a chei miah miah mai a, leh ai a ni tih a hre lo reng reng. Thlarau khawvar tel lo chuan maw kan that ve na lam kan mi zia, a chhe lam chu kan haw ve, a tha lam hmanga ringtu nun ke kan pen hi. Galatia bunga chang 24 thlarau rah chi kua hmangaihna dawh theihna ngilneihna zaidamna insawm insum theihna an tih hi a tuh kan nei ve. Bible han chhiar teh u, hmangaihna dawh theihna ngil neihna, ui hmangaihna ka van hre ngai lo e, a pum a lian em le, dawh theihna, ui ha a chi an zuar em le, tih a ni lo. Hmangaihna dawh theihna ngil neihna zaidamna insum theihna an tih ve leh kan nei ve. Hemi kan neih sa hi pawm ni se la, Pathianin min pek bel a ngai lo. Chuti si enga tinge min pek, kan neih hi chu a tuh, ama min pek chauh hi a sit. Hallelujah! Chu a tuh chu nia, thlarau khawvar a rawn thlen hma loh chuan nang leh keng kan tleipui thin. Engah nge a kim ve biai si a? Thlarau rah chi kuang kha a tuh kan nei kim ve biai. Rakilian maw a tih kha leh a hi a ni a, zan khuan a tleipui ve sin. Tute chanchin nge khawvarah chauh a haw thiam? Ringtu nun kan tih theih ve leh min min fak ve leh lungawi. Fak tawh loh ve leh a, keimah lo pawn kan kohhran nu ho chuan kal thei em ai tia nawrh tum leh ui i tel loh te chuan ti leh chu ti ma te mawng zang leh a chu. Lalpa in a khalh chu maw an fak pawn fak lo pawhin Lalpa tan khawi nge ke ka pen ang le, eng hi nge ka tangkai ve ang le? Pathian ropui rawh se. Unau ringtu nunah hian maw Thlarau Thianghlim hruaina khawvar chang tawhtute tan chuan an nawrh duhna ai Pathian hruaina chak zawk. Nuar nuar ho chu nuar zel rawh se. Anni nuar mah sela maw tawngtai hi kan bang chuang lo ve. Anni peih lo mah se thuhril hi kan bang chuang lo. Annin chhiar lo mah se Bible chhiar peih an la awm teuh. Annin pe thin lo mahse pe tur a la nei teuh. Nang leh kei tel lo pawh hian Lalpan rawngbâwl tur hi a la ngah em? Baal a hma ṭhing ṭhi ngai lo, a la ngah lutuk. Chuvang chuan a ni, khua rawn var a le, zan khua tleipui kha leh ai. Chuai lo a farnu tih a hre ta. E hei te chu ka duh aw zawng lo mai a ti a. Engati nge zankhua in a hriat thiam lo, khua var tlat lo. Naktuk zing khaw var hi a ni lo. Thlarau Thianghlim in kan hnenah thu a sawi chuan, Thlarau Thianghlim dik tak a lo thlen hunah chuan fel thu ah, sual thu ah, rorel thu ah khawvel an thiam lo zia hriat tir ang. Engmaw fel, nang leh kei a mi zia hi a fel ve, a sual lam pawh kan nei, Lalpa tel lo pawn ro ka inrel thei. Khang zawng zawng kha Thlarau Thianghlim chuan thiam lo min chan tir vek rawh se. Chutah chauh chuan a dik kan hria ang. Chutah chuan le Jakob-a lawm lo. Engati nge le hei, Rakili nei turin ka thawk an lawm i, le ai min pek a tia. A pu Labana chuan, A ka lo tih sual a ni, min ngaidam ta che, ti duh bik aw zawng lo. Kan ramah hian maw fa fa u kal hmain a naupang zawk kal hmasat, chet hmasat hi dan a ni lo a ti. Lalpa ropui rawh se. Nang leh kei a mizia hi fa u angin a sawi a, a tho leh nun hi fanau angin a sawi a. Hallelujah! Tho leh nun fanau chang tur chuan maw kan lo kawl mek kan mizia fa u zawk hi Thlarau Thianghlim zara hmel hriat lo te tan a tho leh nun hi a pe ngai lo ve. Umm, chuvangin ka tisual ni ti duh miah lo. Chutah chuan kei hmana ka lo hriat dan chuan Khati khan kum sarih a thawk a, Leaii kum sarih dang a thawk leh a, Rakili chu a hlawh ve ṭawk emaw ka ti a, a lo ni lo. Bible kha chhiar chiang rawh. Bible kha chhiar chiang rawh. Hei hi kum sarih, hei hi kum sarih. Kum sarih leh kum sarih inkarah helai te hi ni sarih a ni. Kum sarih a thawk a leh ai. Kum sarih dang thawk leh a maw ka tia. Kum sarih dang a thawh hmain ni sarih kha, ni sarih chhung kha a chawl a, a tling tla a, a holiday a, kawl tawngin a aa laih ching a. A va fiah ve aa laih ching. Kum sarih dang a thawh leh hmain ni sarih hi a chawl a. Chumi chawlhna tel lo chuan maw Labana hian Jakob-a hnenah Rakili pek a tum lo. Lalpa ropui rawh se. Rakili chuan tho leh nun Thlarau Thianghlim a entir a. Thlarau Thianghlim nena nitina thawk dun a, min hruai a, kan hnenah Thlarau Thianghlim a lal theihna tur chuan kan mizia hmasa zawk hi a chawlh thinna ah, engmah lova siamna ah, Paula tawngkam hawh ila nitin ka thi thin a tihna ah tak a ni. Thlarau Thianghlim hnathawh kan chan zel dawn ni. Chuvangin ama thu ni lovin a pu thuin ni sarih a chawl a, kha aw Pu Sangbel dan dan kan pet goal dawn a nia. Ni sarih a chawl phawt a, chu ni sarih chu tu thlan maw? A pu Labana thlan sak. Tu tan maw? Jakob-a tan. Engmah beram pawh chaw pawh chhum loin ni sarih kha a awm mai mai a. Ni sarih a zawh zan zan inah chiah hian naktuk atangin kum sarih dang thawk a beram kha veng leh tur a ni. Kum sarih a zawh a kum sarih a thawh leh hmain ni sarih a karah aa laih chhing a awm, holiday. Chumi holiday zawh zanah tak chuan Labana chuan Rakili chu Jakoba hnenah a pe ta a. Lalpa ropui rawh se. Ni sarih a tling tlak zawh ve leh. Rakili a nei ta a. Naktuk zing khawvar atangin kum sarih kha thawk leh tur a ni a, khua lo var mah se a pawi tawh lo. A zan lamah khan a duh ber Rakili a nei tawh a. Rakili nei chungin kum sarih danga thawk leh a nih chu. Lalpa ropui rawh se. Rakili nei tur chuan ni sarih a tling tla a chawn. Thlarau Thianghlim in min hruai theih nan chuan Thlarau Thianghlim aia mawng zang zawk kan mizia hi nitin a thih thinna ah, a chawlh thinna ah, engmah lova siamna ah Pathian ropui rawh se. Tling ta vah mai. Pakhat in ka peng lawk dawn. Nova lawng tui a kam zel a kam zel a, Arare tlangah a innghat a. Tlang sang berah tui la awm pung sia, Nova'n khawmual a kal a chak tawh lutuk a, lawng chhunga mi cho ak a thlawh chhuah tir a. Cho ak chuan enge tih dawn, khawmual a zawng dawn. A va zawng a va thlawk a, a hmu em? Hmu lo. Nova khan enge tih leh lawng tukverh a hawng leh a, thu ro. Thu ro a thlawh chhuah tir leh a, thu ro pawh chuan a va thlawk leh a, khawmual a va zawng a. Khawmual chu thu ro pawh an hmu chuang lo, an hmu lo ve ve. Mahse thu ro chuan hetia ka thlawh ka thlawh chuan ka thla kham ang a, fukna tur khawmual leh thingkung tak ngial pawh a awm si lo. Ka thla kham ang a, tuiah ka tlang ka chhi mai ang a ti a. A lo thlawh chhuahnaah Nova lawngah bawk chuan a kir leh a. Pathian ropui rawh se. Nova chuan ral khat atanga hmu a, a hmasa zawk cho ak mah lo let lo a, a hnuhnung zawk thu ro lo let chu le so tung ma chiah bu lo lut teh se. Tukverh a luh rual chin ka beng thlang mawle, ka leh awk ka ti ang a ti. Ti awm tak a nia maw? A ni lo. Nova chuan a kut a zen chhuak a, thu ro rawn let leh chu duat takin A hnuk lut a. Cho ak erawh chu lawngah khan chhandam a ni ve tho a. A tih ve lamin a thlawk a la thlawk a. Thu ro erawh chu chawl ta hiah hiah mai a. Cho ak kha a lo let leh tih awm si lo a maw? Tun thleng phei chuan a thla kham tawh ngawt a. Ringtu nun, ringtu mi chi hnian nih kha. Lawngah chhandamin an awm ve ve, Nava lawng chuan Krista tho leh nuna entir. Cho ak ang a, tih ve lam chhuanga tlan tlan chawlhna hmu lo ringtu an awm a, thu ro ang a, tirh ni ve tho si chawlhna hmu lo va, a tirtu hnenah bawk let leh hi kan awm a. Hallelujah! Chutia let leh te chu thufing bung 18 chang sawmah Lalpa hming chu kulhpui a ni a, ni fel chu a tlan lut a him thin. Hallelujah! A tlan lut thin a, a him thin. Him duhin a tlan a ni lo. Ka nun theih nan kan tlan teng aw tih mai a ni lo. Malsawm duhin a tlan lut lo. A a va kalna lamah khan maw chawlhna tur ram a awm lo tih a hria a. Lalpa mi fakin awm nawn leh rawh se. He khawvel hi maw naua hun lai tui let anga sual tui phone in a tuam vek a. Pakhat mah chawlhna hre lo tute chuan min khawngaihtu Krista hnenah bawk lo chuan kir lehna kan hre lo ve. Tih ve lam ho chu cho ak ang maiin an thlawk an thlawk mai a. An ringtu nun hi min an fak zel loh phei chuan an thla chu rukin a kham ve tawh ngawt ang. Thinrim lah nupa hi maw inhauh tui lai taka sawi tur kan sawi zawh hma buaithlak em em mai chu kan mizah deuh mai ten kawngka ran kik a, in awm em ten ro leng thut hi a buaithlak ni. A rang a rang a zaidam thut hi ngai leh nghal a. Kei phei chu ka la in lawt a maw, kan nu lah chu thiam thei viau leh kha, oi lo leng rawh hi ti khi khi ka chak. Ringtu mahni tih ve lam in thlawk an thlawk a. Thahnem ngaiin ko ham takin chutah chuan an mizah zawng an va hmu a, oi khawi nge kal dawn a, tunlai chu hmuh i va vang ve an ti. An thinlungah chuan hlawkna tur ringawt an ngaihtuah, mi ngei tur ringawt an tawngkam lah thlum a, cho ak ang mai thla chu kham ve tawh ngawt ang. Tih ve lam chu cho ak ring tu nun. Ka tlin thlawt lo ti kha thu ro anga let leh no an duat taka pawt luh. Hallelujah! A nih leh aw. Kha thu ro kha lawngah a tlan lut leh a, a thu thluang nge thluang lo en zel ang le. Sawi kan duai ang. Tu nge olive tha hnah thlawn hlim hlak va pu hawng tu kha le? Cho ak maw? Teuh lo. Thu ro asin. Lalpa ropui loh se. Beidawng pa khan hmuh a va nei dawn. A thu mai mai lo. In thu ngaihthlak hi fimkhur ru aw, thuthluang nun an chhuah vek ang che u. Beia mawle kham tum maw chu. A Lalpa mitira tur te hi Lalpa ai kan hmanhmawh a, kan hmanhmawhna mizia hi Kraws thu hmangin min ti chawl phawt a. Hallelujah! Chawl atangin bul kan tan a, chawl chungin kan thawk dawn chauh. Chuvangin alawm. Jakoba pawh chawl atangin bul atana ni sarih a chawl a, Rakili a nei phawt a, nei chungin a va thawk leh a. E. A va a neih hma a Berama ven kha chuan maw ni te a sang a, ruah te a sur anga, thlipui te a tleh anga, thlawng a lei vir te a awm ang. A va veng leh anga chutiang bawkin thlawng a lei vir nen, nisa nen, thla leh ramro nen, buaina harsatna mang anna a va tawk anga a hah ve thin ngawt ang. Hah viau mahse a duh ber Rakili kha inah a nei tawh a. Hallelujah! Nei chungin a hah a nih chu. Nei chungin a thawk a nih chu. Rakili nei chungin a buai a nih chu. Helaia ringtu nun hi maw sawi thiam a har, ka Mizo tawng thiam in a daih lo ka ti thin. Jakob-a kha Rakili a neih tawh chunga Berama ve veng kha a nuam duak chuang lo, a ngai ang chen a lo nuam lo leh tho va, mahse Rakili nei chunga ven chu maw a dang daih, engvangah maw? A buai viau nan a buai lo, a hah viau nan a hah lo. Rakili chuan Isua tho leh nun a entir a, Nang leh kei pawh nun kan neih tawh hnuah hian ringtu nun hi a nuam duai a ni lo, kan la buai kan la mang ang thin na a, Isua nena mang an leh buai hi chu maw kan mang ang viau na kan mang ang lo. Hallelujah! Kan buai viau na kan buai lo, kan hah viau na kan hah lo. He thu hi Vanapa Hall ah ka sawi a, Ruaipuiah. Kan hah viau na kan hah lo ka ti kha ka duh aiin an na lo lutuk a. Girik tawng kan hawh lawk ange aw kan tia Mizoram ho chuan Girik tawng leh tawng lo hrek lo. Girik tawng kan hawh lawk ange mawrawh mawra bo datin me ma ma bu ka ti. An ni awm mang tak en tih kha. Isua nei chung chuan maw rethei angin kan awm a kan hausa a. Lungngai angin kan awm a, kan lawm fo thin a. Mite hriat tham lo angin ni mahse hmingthang siin, engmah nei lo angin ni mahse engkim ngahin le Nova lawngah khan kha thu ro kha Novan a pawt lut a, a tirh leh hmain ni sarih a nghah tir a. Hallelujah! Bible ka chhiar u. Nova chuan ni sarih a nghak a ti. A nghah hnuah khan thuro bawk kha a thlawh chhuah tir leh a. Kha thuro kha thu thluang maw? Teuh lo. Thu thluang tura kha, eh, an tirh leh tura kha a chawl phawt. Chawlin bul a ṭan. Ama, ama thlan maw? Nova thlan sak. Kan chawl hi kan thlan maw? Thlarau Thianghlimin thlan sak. A va thlawk a le, khawmual a va hmu ta. Olive hnah thlawn hlim hlak Thlarau Thianghlim a entir. Kha khan A hmuin a rawn paw lut a, Umm, khawmual a awm ta, lawng kawngkhai hawng ang u, eh, ran zawng zawng te u i chhuak ang u, tiin Nava kha hmanhmawh vut vut awm tak. Bible kha chiang deuhin chhiar lo, ni sarih dang a nghak leh a. Hallelujah! Nava pawh khan lawng atanga khawmual a chhuak turin a hmanhmawh vut vut lo, Lalpa duhdan a en a, ni sarih dang a nghak leh a. Ringtu nun chu maw thawh thuai thuai lam a ni lo. Thlarau Thianghlim thu thu a nia. Thlarau Thianghlim lah hianin kan mizia a hen a muang a, a hun te a chet thin avangin ni ung a ti thin. Chuvangin a ni. An nakianah chuan an chhuak leh a. Chuvangin nun an neih nan tam tak an neih nan lo kal ka ni a ti a. Rakili nei chunga thawk kha a buai viau na buai lo, a hah viau na hah lo, nei lova a hlawh tum lai ang kha ni lo. Is, khawvel a tung chho a kal mihringah hian Isua tel lova hlawhtlin tum a tan la an awm a, ringtu nunah pawh Thlarau Thianghlim aia mawng zang an awm a, keini erawh chu chawlhna atangin bul kan tan a, Isua nei chungin, Isua nei chungin Isua thu zela ke kan penna hi lei danah Ni hluai lo mah ila, chhungrilah mi hausa te aiin kan nuam zawk e. Lalpan kan zata malsawm rawh se. Amen. Pathian thu thianghlim chhiarin i ngaithla ang aw. Hebrai bung sawm chang kua thu te hi ka rawn chhiar ang e. Hebrai mite hnena lehkha thawn bung sawm chang kua chang sawm zovin kan chhiar ang e. Chu veleh chuan ngaite i duh zawng ti turin ka lo kal e a ti ta a lo ti ta a. A pahnihna hi a tundin theihna turin a hmasa chu a la bo ta a ni. A pahnihna hi a tundin theihna turin a hmasa chu a la bo ta a ni. Chu mi duhzawng chuan Isua Krista taksa vawikhat a hlan nghal vah khan tih thianghlimin kan awm ta. Lalpan kan za tana thu mal min sawmsak theuh rawh se. Unau hnih an awm a, nu leh pa an nei tawh lo va, pianpui unau dang pawh an awm tawh lo va. A upa zawk hi piangthar lo a ni a, zu leh sa a chen thin a. A naupang zawk hi mi piangthar a ni a, a u tan hian a tawngtai sak thin a. Vawikhat chu a u a va che sual a, A kam nam chuan leh tual a va that palh ta a. Tichuan, a tual thah chu a thisen a kawrah a kai hnuang mai a. Police in an rawn um a, hmanhmawh em em in a tlan lut a inchhungah chuan. A nau chuan ka u ka u enge ni? a ti a. E, tual ka that a tunah hian min man turin police in min um a ni a ti a. A nau chuan nun nei lo a ni a, tual a tha avangin an khai hlum dawn tih a hriat avangin a u kawr chu a phelh sawk sawk a, amah inbel ta a. Tichuan ama kawr thianghlim kha a u a bel leh sawk sawk a, a u zawk chu khum hnuaiah a thuk ru a, a u kawr thisen kai a hak chu A inah a lo awm a, police in kawngka an rawn sawi rawk rawk a, a va hawn ta a ni. Chutah chuan police chuan eng thu sawi lo chuan an phuar sawk sawk mai a, khaihlumna tur hmunah an kalpui ta a ni. A tawpah chuan engvangin nge tual i thah sawi rawh an ti a. Ka tual thahnaah hian thiamthu sawi tur pakhat mah ka nei lo. Ka chunga in rorel dan ang angin thleng rawh se, a ti a ni. Engvangin nge Lal Isuan a thiamthu a sawi theih miah loh kan tih chuan nang leh keia sual hi a phur tlat a. Nang leh keia sual hi a phurh a hriat chian avangin Isuain a thiamthu a lo sawi thei miah lo va. A nau zawk chuan tual a that lo na a, a u kawr tual thah kawr thisen kai a sin tlat a. Nang leh kei hi bawhchhiatna nu pum chhung atanga sual fan chhuah kan ni a. Sual miah lo Isua lo kal a mahse misualte sualna hi a phur ta tlat a. Pathian ropui rawh se. Engvangin nge tual i thah le an tian zawh pawh khan he ka tual thahna ah hian thiamthu sawi tur pakhat mah ka nei lo, ka chunga ro in rel ang ang chu ni rawh se a ti hmak mai a ni. Anih chuan hei kan khai hlum dawn che a, kan ram dan angin khai hlum tur i ni a, nu leh pa te unau te i neih chuan enge chah duh i neih? A, chutianga chah thei a nih chuan lehkha te min rawn lak rawh u ka lo ziak ang e, a ti a. Lehkha te an rawn la a, an khaihlum tawh dawn avangin thuchah tawi te ziak ta. A ziah chu eng e? Ka u, i tual thah avangin tunah hian kei khaihlumin ka awm dawn a. Khaihluma ka awmna turah hian ka lungngai reng reng lo, ka hlim em em a ni, chhandam i nih theihna turin. Amaherawh chu i kawng ngai erawh chu rawn zawh tuh ang, rawn zawh tawh suh ang che, chu chu ka thih chhan a ni, lehkha a ziak ta a. Tichuan, an khaihlum dawn ta tih lehkha kha a a u hnen a va thlen sipai police pakhatin a va keng vang vang a, chu chu a lo hmuh ve le. A u rilru na lutuk chuan, E, tual that dik tak tu keimah ka ni, keimah khaihlum tur ka ni ti turin a rawn tlan ta a. Mahse, gate an lo khar vek tawh a, duty te hnenah a sawi a. Tual that tak tak i nih leh nih loh kan hre lo, tual thattu chuan khai hlum daih tawh a ti a ni. Thawnthu mai mai a ni na a, mahse kan chanchin a nia. A nau khan a u kha a a hmangaih em avangin nun a nei si lo a, a thih chuan a thlarau Seol-ah kal dawn tih a hria a. Bawhchhiatna avangin kan pianpui mi zuan kan pianpui mi zia chuan Seol a zawm reng a. Kan pianpui mizia chuan hremhmun a zawm reng a. Zan khat mit chhin tawk ila thi mai ta ila hremhmun tla tur te kan nih hi. Lungngai pha lo te te kan nih avangin min khawngaih a. Hallelujah! A nau an khai hlum a. Tichuan, an khai hlum ve leh kawng an han hawng ta a, khai hlum a ni tawh a. A u zawk chu lungchhiain a tap a. A, a, a u thi aiin a nau a thi ta a. Nimahsela, a lehkha ziak te khan a u chhungril hi a khawih ta em em mai a. Zu a chak tawh lo a ni lo, a chakna a la pai reng a. Zu kawng a han zawh dawn thin a, a nau thih chhan a ngaihtuah a, a zawh thei ta tlat lo a ni. A chak tawh lo a ni lo va, a nau thih chhan a hriat chian avangin zu kawng a hre chung chung khan a chak tu ah khen bein a awm ta zel ta. Pathian ropui rawh se. Thawnthu mai a ni na a, kan chanchin a ni tih hi zaninah hian ka sawi duh a. A nau lehkha a hnutchhiah chu han en thin a, chu chuan a chhungril hi a khawih ta tlat mai a ni. AD sawmthunah aw sawmthumah kan tan Lal Isua thi daih tawh. A thih chhan hi Bible-ah min lo hnutchhiah ve ta a. Thlarau a hrefiah lo tu tan awmzia nei lo va, hrefiah tu tan duh duh kawng a zawh thei ta lo. Pathian ropui rawh se. I man chat chuan kawng dik tak i hrefiah tawh ang. Pakhatna. Pahnih lehnaah chuan pasal tha pakhat hian sa a chang leh a. Sazuk ki tha em em mai hi sakhan lutuk mai a lo chang a rawn phei ruau ruau mai a kil a nalh si a. A lo kap dawn ta a khawi lai berah nge ka kah ang a tia duhthusam a zak sen lai takah aw a ti a, a lo kap ta a ni. A puak ring em em mai a, a han kap chu sazuk lah chu a tlan vawn vawn mai a. A rei a rei a tlan chak turh turh tlan chak turh turh tlan chak turh turh mai a. Ka kap fuh lo em mi niang aw a ti a. A kahna atangin a silai leng vel tur a chung a hnuai a sir a va en. Silai a a mu kha a mu kha a hnu hma reng reng a awm si lo va. A puak bawk si. A silai mu kha hmun dang dangah a kal nge niang tiin a va en a, hmun dangah a hnu hma a awm bawk si lo va. A ngaihtuah a ngaihtuah e, a sa lah chu bawk phei rawk rawk mai awm tak. Kap fuh ta ngei mai a, a bawk phei rawk rawk mai. Rei lo te ah a thawm a reh ta a, a lo let tawp mai a ni. Pakhat chu a sa a hlawhtling a, a kaptu a hlawhchham a. Pakhat ve thung chu a kaptu a hlawhtling a, a sakah a thi thung a. Enge kan tehkhin duh le? Pathian silai mu hi Pathian thu a ni. Pathian thu in a kah fuh apiang te hi keimahni lamah kan nung ngai lo. Min kap hlum a, a kaptu Pathian a hlawhtling thin. Hallelujah! I thu zirin a kap fuh che em? Pathian silai mu chu Pathian thu hi a ni a, Pathian thuin a kah fuh apiang te hi anmahni lam chhuan tur nei lovin a kap hlum a. Chhuan tur nei lo apiang te hnenah a Pathian thu vek hi kan chhuan tur awm chhun a lo ni ta a tih hi. Chuvangin Paula te ho hian chhandamna ah mai a ni lo, ringtu nunah pawh an tih theih an chhuang lo va, an thih lam an chhuang zel e. Pathian ropui rawh se. Nizanah pawh ka thu hmaah ka sawi a, Lalpa tana i tangkai na aiin i tana darkar tina Lalpa tangkai na i thlarau mit var rawh se. I tana Lalpa tangkai zia ah i mit a var lo va, Pathian tana i tangkaina lam ringawt a i mit a var chuan Pathian tan hna i la thawk fuh lo. Thawk i thawh pawhin i thawh tam leh thawhpui i hrehawm fo vang. Engvang nge Pathian thuin min la kap fuh tak tak lo vangin kan tih tam hi kan chhiar dawn tlat? Bible in a phal miah lo a ni. Chuvangin zan inah Hebrai bung sawm changkua ah ngaite i duhzawng ti turin ka lo kal e a ti ta a. A pahnihna hi a tun din theihna turin a hmasa chu a la bo ta. Tunge a lak bo a hmasa a tih chu Adama. Adama chu kan khawih hi nge kan tih chuan kan mizia. Lalpan hei hi tun din a tum lo va, Pathianin tun din a tum loh zia mai chu. Vanah Pathian a lo do a, Pathianin Mikaela te hmangin a do va, leiah a paih thla ta a. A paihthlak drakon rulpui lian Setana an tih chuan Eden huanah mihring min rawn bum a, a bum mihring chawpin Lalpan a hnawt chhuak a, a hnawhchhuah tawh mihring chu Lalpan a hmuh a laih zel a, a chhui zel a chhui zel a chhui zel a, a ngaidam thei lo va, sual man thihna tiin kan chanchin a chhui tawp ta. Hallelujah! Pathianin sual a ngaidam te kan ti mai mai a. A ngaidam lo. A ngaihdam lo vangin thi turin ro a rel ta. Kraws-ah min nuai ral a, thlanah min phum ta a. Isua chauh a thi lo va, nang leh kei a thihna a ni a. Isua taksa chauh an phum lo va, Adama chi min phum a ni. Hallelujah! Tunah khan kawl reng mah la, Bible chuan phum a nih thu a hrilh che a. Tunah khan nangmah hriat danin i mizia nung mah se, Bible chuan thiin a puang a. Hallelujah! Chu chu ni mit var a tul zia chu. Nangmah hriat danin a ti thi a ni lo, Pathianin ama ngaih danin a ti thi e. A thih thu hi Bible-ah a puang chat a. Chu chu Pathian thlarau mit varna atang lo chuan a thi ti ve ngawt mah la maw, i lawm chuang miah lo vang. A thihna chang fiah tak tak tu te tan erawh chuan chanchin tha lo ni. Hallelujah! Ka duh hle mai. Chuvangin zan inah hei hi kan hriat nawn fo ka duh a ni. Hmanah Chekana kan thianpa Pu Ngun Santhanga'n cycle ka awt lutuk a, tamu kawng a that a that hma khan a ni a. Vawk te pahnih man hian hero hi a lei thei a, neih ka chak ve lutuk a ka thian te ka zui a ti. Vawk te pahnih in hero thar a lei thei a, cycle kha. Mahse ka lei thei lo palang tih ka hlau a pathum ka phur a ti. More kan va thleng a ka zuar a, pahnih chu a tha ka hralh mai a, ka hralh tawh na in cycle chu ka lei thei tho na a, pakhat kha a chhiat deuh vang khan min dawn tu reng reng an awm lo. Ka thianten min nghak rei tawh, ka hralh thei bawk si lo. A duan awm phawt chuan an duh zah zan hralh mai rawh min ti a, ni e ka hralh tawng ka ti ka phur kawi ka phur kawi mai a, ni hnih thum lai mai kha. Ka zuar thei lo va, duh pawn awm lo, zawng pawn awm hek lo. Mi zawng lo pui va zawr va zawr la ni bawk si lo. Chutih laiin vai pakhat hian vawkte lo zawng a lo zawng ve ni hnih thum lai a hmu lo a, ka hmuh hmuh ka lei ang ti ve hi a lo awm a. An intawk chat mai a, a vawk nei tun zawrh a duh, a vaipa pawn lei a duh, zawrh duh leh lei duh an intawk a, mahse an inbe thei tlat lo a ni. Vaipa na biak le a vawk nei tun a lu a thing, vawk nei tun a biak le vaipa na hre si lo. A vawk nei tu pa chuan hetian ka ti a ti. Vaivut ka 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 phiat fai sawk sawk a, ka vawk te man zah ka ziak tawp mai a ti. Vaipa na en vang vang a, to a ti deuh hlek a, min thiah sak a, a duh za ziak ve tawp mai. Ni theiin ka hre lo a, ka thiah sak leh a, a ziah aia tlem sang deuh hlekin ka ziak a. Vaipa na en vang vang a, a duh leh lo min thiah sak leh a, ka ziah aia tlem deuhin a ziak leh a, ka en vang vang a, a hei chu tawk rawh se ka ti a, hman ka pe a kan inlei a ti. Mak khawp. A ho viau na maw? Lei lam kan chhiar kawp hi Lalpan min thiah sak asin. Pathian ropui rawh se. Tun din hi a tum lo hrim hrim. Engvang nge tih chuan a chi Adama atang hian Lalpan zuah tum tlat lo. Mathaia bung 15 chang 13 ah kung zawng zawng ka pa vana mi phun lo chu ka ki tang pawh a ti lo. Ka pawt chhuak vek ang. Hallelujah! Pawh chhuahin a awm vek ang. Lal Isua dam lai khan a ril atama theipui kungah theipui rah a va zawng a. A lo rah lo va, a rah loh hun a ni reng a. Lal Isua'n, E, tumah in he kungah hian rah lo tawh suh se tia an chhia a lo a thi ta a ni. A rah hunah rawn rah ve leh rawh se a ti lo reng reng. Isuan a hau hlum tlat. Engvang nge kha theipui kung kha a hau hlum ti mai suh, theipui kung kha i mizia a ni. Hei hi tih thlarau tun din a tum lo va, Isuan a hau hlum e. Hallelujah! Pathian thutak pawh man hlana chu heti zel hi. Isua hun laia theipui kung a hau hlum tih kha thutak pawh loin thawnthu hriatin an hria a, a tak pawhtute chuan pa phun loh kung hi chu rah tir a tum lova a hau hlum a ni tih an hre khiau a, chawlh hmun an chang a ni. Hallelujah! A rah lo tur tih rah tum tum hi chu an tia lawm ta han pitar pakhat pawhin tunu hmel tha deuh te hi a nei a nula hi tlangvalin an va rim thin an ti. A tunu te tlangval an va rim ve leh a pitar chu lo inchei ve chiang mai nia. Inchei viau mahse an rim chuang liu. Lalpan tundin a tum loh zawk chei chei hi a hahthlak. Tundin a tum loh zawk lo buaipui lo buaipui hi a hahthlak. Chuvangin a pahnihna hi a tundin theihna turin a hmasa chu kan ti bo a ti lo, a la bo ta a ni. Pathian ropui rawh se. Tunge a hmasa Adama chanchin, kan mihring hlui chanchin, a hnuhnung chu tunge tho leh Krista? Chu chu a hmasa chu keinin kan paih bo a kan ti hlum pawh a ni lo. Hebrai ziaktu chuan a hmasa chu a nunung chu tun din theihna turin a hmasa chu a la bo ta. Pathian ropui rawh se. Krista kan chanchin thar min a lo hriatfiah chuan kan mihring hlui leh kan chanchin hlui hi tih boralin a awm a, lak boin a lo awm ta. Chuvangin zan inah Kraws kan tih hi Kan mihring hlui ralna a ni a, ral hmasa loin Krista tho leh nun hi a chan mai theih loh. In tha sak tur chuan a hlui thiah hmasa ka ngai. A hlui kan thiat hmasa a, chutah a thar a ding thei chauh. Pathian pawh hian Isua lo kal a, nun an neih nan lo kal ka ni a ti na a, nun min pe huai huai hmasa lo ve. Adama chanchin hi Kraws ah nuai ral e. A nuai ral hnuah a ni van lam nun hi min pek hnuhnun. Hallelujah! Chu chu Pathian thu a ni a, van lam chanchin thar a lo ni. Lalpan kan za tan a thu te malmi sawmsak theuh rawh se. Pathian thangthat a suak ho Pathian fale bal an za te tlun ah tu le kum khuai hmun cam chin hram seh.